pastor pani chu biak in an rosan tawa chuan meiche pakhat ko chunga ramhuai lut no chu tumin an lo buai hle a chu nu ming chu hana ni in apa po chu muna chuan a om ve bok pastor senior jok chuan ramhuai no chu na chu tanin ni ko shelawa om hana bula chuan awakun naya hana chu lo meng thutin pastor chu natakin alo tau ngal pastor pakhat jok chuan hana chu Hollywood tara lo the in rap omzet main atre ta tur maya pastor senior jok chuan lo pan nai le in ako chunga ramhuai lut no chu tumin tong trai na thu alo cham chun zom le a apa chuan hana chu ramhuai sul chu beilet turati in alo fui ve bok hana chu pa ngai taka loin thak dang lamin amit murong te po chu aloin thaka reilo te a apa chu rap omzet maya lo nuin ring takin arak ngal puithiam chu boruaka aleng ta dor mai alu chu thirzumin lo chunin athi ngala puithiam pakhat jok po chu boruaka tikangin ti hlum ve ngal atuma apa chuan poisei lovin nunna anchan le tur chu ngai ngam lovin afanu chu lukhamin ahu plum ta ne puithiam chu damchuakin hana kutpo alo chele a thathum nuwa chuan nula pakhat megan chu damdoina anathar zom turakalin achian nu lisa nen anin tong hlol mai coffee te indunin lisa chuan anna a harsatna atokani chuan atan ain hon reng thu alo shil megan le dr lewis te chu anna thona tur lampan ngalin lewis chuan anna thar tur chu alo shil fiamol mola police ani laya anna tho dan te zotin megan chuan anna thar po thataka atho thei mai tur thu alo shil megan hi police department a thok thin ni in misualin a partner an kalum nu in depression awangin aboi chun zoma aril ruti hadam nan damdoi ei thinin a edik man hialani dr lewis chuan nadil tu then khatte chu an lawa wangin rilru lam boina an nei pha thu shilin megan chuan thataka atho thei tur thu in alo chang thung an na thona tur mun an thlen nu chuan zanlama duty ten kongka honna security card an manangai thu ashil le a room chung chu fankol puin ruangan dan na muna chuan a hruai ngal duty laya pon lama chua arem lo thu shilin ruang pakhat a en fiatira megan chuan ruang an lo nor lu chu a thala in aku jiak te po uluk takin alabok ruang che theilowa an da na muna chuan kal le in atho pui tur te nen chuan in mel riat na te an nei ngalani atuk zana chuan megan chu a duty na tura chuan kal le in security guard pakhat def chuan in mel riat tir na te lo nein zanlama duty thin ani thu alo shil megan chu an tho na tur room lampan ngalin room a thlen nu reilo te a chuan light alo thim zuya light te aon le nu chuan atho pui dang te chuan mithi da lu thar an lo neya megan chuan atha te la in aku jiak te po alo scan saka ati tur ang te ati zo nu in ruang da that na muna ada lai chuan security guard dave chu lo lang thutin aphu chiang khermai dave chuan ati phuta wanga ngaidam lo dilin megan chuan alo ngai sak thadu te chiam lowa dave kal nu chuan lekha poimo te tifelin ana achun zom le a washroom atanga alo chulai chuan a mamaya mi pakhat loading a mutatlat mai arilulam a boile deu ni anga in adam doi a engal wat atuka chuan ruihlo ngei tumte in mu khomna chuan kalin chuta chuan lisa po alo omve a megan chuan police atan laya a partner an tha sak chungchang te chu alo soi chuak le a thil thleng te chu theingil har ati thule asuang tuana a om reng thin thu a soibok tlai lama chuan megan kongka chu mi tu emo in lokikin kongka awa hon chuan abiel palhui andrew aloni a andrew chuan abung rote latura local ani thulo shilin megan chuan abung rote apek pa chuan ana thar chungchang te chu a hril ve a chuna chu a thian nu lisain a ko mu thule zanlama na tho chu atan a that jok thu a hril bok zanlama na athole mol lai chuan alam alori le ta thut mai pon lam chu en ngalin engma a mulem lo thok le khata kut do ni om tak chu kongka bula loading thutin megan chu in chunga lu alo dila
Megan chuan security te chu call ngalin ruang da thar tur an lo phurlut le mek bok ambulance driver Randy chuan ruang chu dalu pui tura lo ti in zanlama pona chua an rem ti lo ti shareng chung chuan a chuak luita a ruang an boi pui level chuan Megan ni lu lo dil tu kha in chung lama chuan a lo lut ru mana Randy chuan ruang an dalu thar tur chanchin chu hrilin ruang chu mi pakhatin avi lum nu in halral atum lai manani thu alo soya chu ruang chu thlathum liam ta a ramhuai na ti buai hana ruang kha alo ni reng mai Randy kal nu chuan ruang en fia turin a in buat sai ngal a thalak sak a han tum chu ruang dang ang lo takin ala fu lei thei tatlat lo mai camera te chu siam tha in akut ati nat pha ta hiala akut jiak te scan a han tum chu computer chu a thim ta mak mai a beidongin ruang dan a nor lu le mai atum lai chuan room chung bung ro te chu alo tladar ta nuai maya thil tlake te chu charin akut ati at bok ruang nor lu pa chuan athi sen te chu ruanga chuan alo fara akut liam te atum lai chuan a ruang nor lu na kongka chu aloin hongle ta thut mai ngai that do na nei lo chuan avakhar vele maya chumi nu chuan police security password mangin an ruang ronda chu hriat chen tumin a han en vela a file poimo zong a print chuan nu chuan ruang chu en fia turin ala chuak le a amit murong a han en chiang le chu file mi nen a in ang lo ti a mu chuak ngal ruang chu tho pakhatin lo bomin ruang khu na a han hlim chu tho tam tak an lo thok chuak tamaya Megan chu angai a tha thei ta hau lo mai reilo te a tho ho chu thok bovin ruang po chu ada thanga la a computer ma a na tho lain thom a hrele ta thom lo chuan lampan chuan kal ngalin ruang dana chuan avalut le a ruang da that hana ruang chu lak chu ani ti mungalin room pon lama mi tu emo in an norti a mubok en fiatuma avakal chu kuddo ni om tak kongka kik tu khan alo be ta thut mai Megan pon lo be letin chemte aban chung chuan alo tlan bo mana ruang po chu boipui chun zom lo chuan security a call ngal ruang ngai ventur chuan kirle in ruang chu alo om to ta hau lo chemte kengin ruang chu azong kwal ta ngala ruang hal na mun awa thlen chuan misual khan hana ruang chu hal atum mek ti awamu security polo thlengin misual chu an man beta misual ni a an ngai chu hanai pa kha lo ni in ruang chu halral turin alo ngen lom bok hanai pa an man hu chuan hanai ruang chu ruang da thana chuan an da lut le a ruanga da fel nu chuan ruang omna chuan thom dang lam tak hrele in a han kun niama thoma hriat chun zom tak lo wang chuan a khar le ta ni reilo te a hanai ruang da na chu loin hong le in Megan chuan thil dik lo tak a om ngei ti a hreta hanai ruang chu la chuak le in ruang khu na chu a hlima chuti lai chuan a phone lo ri in abial po lui Andrew kha alo ni a Andrew chuan an na thona hmuna misualan lut ti kha lo hria in alo ngai ve na ni anin biak zo chuan hanai ruang chu alo cheson ti a mu a uluk taka a en chian nu chuan ruang chu ala thoni in a hreta tlat mai man mo taka khu in ruang da na room chu a chu san ngal Lisa polo kalin Lisa chuan zanlama duty turmidang rot telve tura asoi pui thei thu alo hril ma se Megan chuan ama chopo a ati ve thei mai tur thu lo hrilin ruangan lo da thar chungchang po chu a hril ve a anti ti mol lai chuan security guard Dave chu lokalin police in an mu du thu alo hril police mutur chuan kalngalin abial palui Andrew kha alo ni anom dun laya adam doi bo chungchanga in nialin Megan chuan ngai dam adila Megan chu in chung lama chuan man mo takalutin hanai kujiak police security atanga aprin chote chula in Andrew chu enfia turin atia Megan ni omlo hlanin Dave chuan ruangan da thatna te chu alo en kual vela hanai ruangan da na chuan thom a hre vele tatlat mai en fiatuma an kun niam chu ruang chuan lo ban thutin ataksa chu athunun ngal boro ka chon kangin ruang omna chuan a hnuk lut zuya Megan po in chunga tang chuan lo chukin bathroom a alut tlang ngala
Andrew a message athon lai chuan mihring pen ri a hrele ta dei fani ringin angai chang vungvunga rubber ball lo lumin toilet atang chuan alo bia a en reng lai chuan ball chu kut kang ut ruam mai chuan alo ban ta thut mai lau tak chungin toilet atang chuan muang changin a chuaka ma se tuma mu tur an lo om lo chumin hu chuan Andrew chuan lo ko le in hana chu thathum liam ta a thi to thu alo shila Megan chuan hana chanchin hriat bel tumin internet lama a en ngal article pakhata chuan hana chu ramhuain a thunun thu muchuakin hana ruang enfile tur chuan a kalvat a taksa a hliam lo omte chu maktak main alo hil vek ti a mungal security guard te duty na chuan kalin CCTV footage adila uluk taka a en hu chuan hanai ruang chu room pon lama lo lang zuai a mutani alau thong chuan adam doi han ei ngal mai chu atuma mase damdoi ei talo chuan lisai duty na lama chuan akal ta zoka lisai nen chuan CCTV footage chu en le in lisa chuan Megan thil mu ang chu amu ve thei tamia lo lisa chuan adam doi ei wang ni anga in ha dam taka om turin aloti chumin hu chuan lisa chu in chung lampanin stepa a chowa thom dang lam tak a hrevele ta man mo takatlan chovin Dave awa mungal Dave taksa chu rap omzet maya loin thak dang lamin lisa chu man mo takin atlan chele a in chung zola thlen nu chuan lo nang chingin lisa chu athat ve ta ni chuti lai chuan Randy chuan ruang dang dalu tur alo phur lut vele mek bok Megan chuan hanai ruang chungchang chu lo hrilin in chung lama chuan a hruai lut ve a taksa a hliam om chungchang te chu hrilin Randy po chuan anda lu laya hanai taksa a hliam kang a hmuti alo soi ve bok Megan chuan hana taksa chu muang changa alo damzel thu hrilin Randy po chuan mak ati tak zet Randy chuan nu chuan Megan le Andrew te chu phone a in bia in Megan hnung lama chuan hanai ruang chu alo wak pheita tham mai Megan in a mu ma chuan elevator a lutin a taksa chelai te chu a in siam tha a Randy po damdo in chu asan tumin garage a atlan lai chuan thilenge mo asu ti hria in enfie tumin a chuk ngal a motor hnung lama chuan thom hre chhun zomin a enfie lai chuan hana rong chu rap omzet main Randy lampanin alo waka Randy chu man mo takatlan chia in ruang chuan alo umzui ve zela Randy chu lo nang chingin a rek hlumta ni Megan po chuan security footage chu alo envele meka harnai ruang elevator ra alut lai chu mu in garage lampanin akal ve vat garage a chuan Randy ruang chu wa mu in a mu sual mai ani loti a hre chiang ta Andrew chuan local le in hanai pa atlan chu thu alo hril hanai pa chuan Megan chu lo man thutin ruangan da na lama chuan alu pui ngal hanai ruang chu la chok turati in ataksa te chu aloin thak dang lam le to a apa chuan hana in midang atha apiengin aliam te chu alo dam zel thu soin Megan ni athat velo chu makati thu asoibok Megan chuan athu soite chu adik nge ni ti a hriat to thu lo soin alo trong thlamona hanai pa chuan hana chu ako chungaram hoi lutin akal sandu lo thule ama nge in afanu chu atha nu in phum atuma mase ataksa chu ramhoin achu sandu lo awangin rong dana athok mi pali lai atha le tak thu te chu a hril bok hanai sanchin asoi zo nu chuan ruang chu hal tumin ruang hal na ruma chuan anor luta hanai pa chuan hanai ti top dan om chun chu halral vekani thu alo soya hana chu lo tho chuak thutin apa chu alo be ngal hanai pa chuan Megan chu tlan cheturati in ama chu akan hlum pha ta ani Megan chu tlan chengalin hana po chuan a umzui vezel bok Andrew polo thlengin Megan ni phone le Randy ruang te chu garage a hmua Megan po hana chuan lo nang chingin a hnung lama tangin alo zuana au suak theilo siamin aka chu a hup saka Andrew po damdoin chunga chuan lo lutin alo re rui maya hana chuan Megan chu ruang da thatna hmuna chuan alo kal nana Andrew chuan security duty chu wa hmu in thil thleng te chu alo hre ve me lova
Megan po atan na atang chuan chua alo tum ve mek bok athom chu hria in Andrew le security te chu an chuk ve ngal an va thlen chuan Megan chu alo chuak thei to a tlan chu an tum lai in hana chuan lo nang chingin security guard chu athat ngala security guard atharul chuan ataksa chu pangai takin alo in thak dang lam le a Andrew chu ramhuai thil ti theina chuan boruwa ka ti kangin Megan chuan Andrew pistol chuan hana chu alo kap ve bok aka zeng nu chuan hana chu ni khoshe lowat lu in Megan chuan Andrew chu aboi puiwata hana taksa chu ruang hal na hmuna chuan nuk lut le in halan tumlai chuan alo har chok le hlol mai Megan chu lo potin ruang hal ral na chunga chuan polu atum ve a Megan chu tal chokin hana chu a hal ral thei ta ni police ho po lo thlengin Megan chu him takin a chuk thei don ni in alang in a ho nu chuan Megan omdan chu lo dang lam tranin amit le lam chu asamin a hliat tlat boka hanain Megan a tha ve du lo na chan chu a taksa hi ramhuain adu wang alo ni